Awle video hmasa lamah khan Freddy-a thih dan chungchang te, social media-a thil chi hrang hrang sawi a nih dan chungchang te kan han tar lang a, kan han chhiar chhuak a, tin thil dang eng eng emaw te kan han sawi chhuak a ni a. Tichuan lehlam side B anga lang thei te tin thil thlen dan kim chang zawk te hmun hrang hrang atang hriat theih a ni a. Video hmasa lama te pawh ka lo hriat ka sawi chhuah ngam chiah lo te pawh hmun dangah chanchin thar lamah te puan chhuah a nih tak avangin chiang zawkin kan sawi ho ngam tawh tura ngai ta ila. Engpawh ni se a side B anga lang thei pakhat hi a rawn message pakhat hi a viral a, hei kan chhiar chhuak hrim hrim ange. Thil hi hriat chian loh chuan post darh vak hi a tha lo. Kut thlak tura an rawih in tih khi ka unaupa ka cousin a nia, homestay a thawk a ni. A thawhnaah hian hmeichhia pahnih an thleng a, hmeichhe pahnih hi Freddy-a hian a lo ti buai a. Ka unaupa hi heta hna a nih takah chuan, hnathawk a nih takah chuan tih tur a ni ang. A va pun a, a ni a va chho a, a ni chu a han chho a ti ta ila hei pawh. Freddy-a hi ka unaupa in rei tak a lo zawn tawh sawisak a chak em em a lo ni khanglang nen. Tun hmain a phone a lo ruksak nen, an hotel a thleng te a lo ti buai nen, duh aia nain kut a lo thlak a, Khur herh rawng kaia hmeichhia a lo tih buai avangin kekawr te nen an hnawt chhuak a, a hnuah a lo che sual a, a ruang chhar a ni mai a ni. Postmortem result ah pawh current shock hlum ngei a ni. Thil hi hriat chian loh chuan a hre ber awmze zanga post darh tur a ni ngai lo tiin a rawn reply a. Thil dang hi chu thuhranah lo dah ta phawt ila, postmortem result ah pawh current shock hlum ngei a ni a tih lai tak hi vawiin Tlai lam thlenga a buaipuitute, he postmortem chungchang buaipuitute, he case buaipuitute ti mai teng aw, ka biaknaah chuan postmortem result a la chhuah loh thu min hrilh a ni. Tichuan heta sawi dan chuan Freddy-a kut a thlak thu leh ruaka an chhuah tir thu chu an pha lo va, kekawrte nen homestay atangin kekawrte nen an chhuah tir a, tichuan kut a thlak hrep a, sawi sa hrep a, a duh ai nain a sawi sa a tih chuan. Nana thawkhat viau tur a ngaih a ni. Tin, heta lo lang pakhat leh chu homestay ah an thawk a, he Freddy-a tuna boral ta pawh hi heta helai hmuna thleng ngei a ni tih kan hre thei a. Tin, hmeichhe dangte an thlenpui eng emaw buaina lo nei ta pawh ni se, heta homestay a thawk an hnathawktu hotel emaw homestay emaw pawh lo ni se, a thawkin a an guest te lo sawi sak vak mai a ruak a han chhuah tir chu Thil nih dan phung tur chu a ni lo khawp mai e, enga pawh chu lo ni ta se, thil ruk sak khi an a an puhna hi a tak tak pawh lo ni se, tin zahmawh rawng kaia an tih te pawh hi a tak tak pawh lo ni se, ah police hnenah a nih na tur a nih dan angin report mai tur a nih laiin ah tiang hian eng emaw incident awmah hotel neitute emaw homestay neitute emaw a kut an guest te an thlak hrep thin mai chuan ah a him lo viau in ka ring a he homestay pawh hi enfiah viau a ngaih hmel khawp mai he thu kan hmu atang hi chuan a dinhmun a mak dangdai khawp mai. Tichuan heta kut thlak tu nia a lang hi ah Zonet chanchin thar lamah puan a ni a ah man a nih thu tar a ni bawk a chu chu han ngaithla zuai ta ila. He thihna kaihhnawihah hian Zahmingthanga kum 28 Lawngtlai District-a Vawmbuk khawmi Tuna Aizawl Bawngkawn venga khawsa mek chu manin Central Jail a dah luh nghal a ni a, thu zawh fiah atan hmeichhe pahnih Police in an la kawl mek bawk. Zahmingthanga kum 28 Lawngtlai District Vawngbu khua man a ni a. Police ten an chhui chho zel anga, an buaipui chho zel anga, thil tisualtu dik tak leh hrem phu te a hremna a nihna ang takin an lek kawh theih ngei pawh. Beisei ila, mipui ten theihnghilh zui mai lo ila he case chungchang hi ngaihven zui reng ila a tha ka ti hle mai. Tichuan he case a police tena an sawi dan chuan amah a he transformer a lut a intihlum ta niin ngaih a ni a, chu chu tuna an hmuh theih china an rin dan a ni a. Amaherawhchu he thil tih chhanah hian rilru nat lutuk vang Ni ber a ngaih a ni a. Saruak deuh thaw a, a thlalak chu midang hnenah thawn a ni a. Hetianga zak leh mualpho taka siam a nih avangin Freddy Malsawmdawngzela hi transformer bulah kalin current a inmantir niin a lang a. Hei vang hian abetment of suicide case ziah luh a ni. Abetment of suicide case ziah luh a ni a, mahni vanga intihluma ngaih a ni a. He tuna an case ziah luh atanga hremna an hmu a nih chuan kum sawm thleng lungin tan theihna a ni. Chu chu side B lam anga lang thei a ni a, ah mahnia intihlum anga ngaih thei a ni a, he Ah tualthattua an puhna hi chu an pha nasa viau niin a hriat a, ka zen ina a rawn sawi dan atang pawhin. Tichuan, social media rawn viral leh mipuite kan thinrimna em em leh a bialnu an kawmna atanga a sawi dan atanga langah chuan amah a kal thei tawh lo tur awm a ni a, tin helaia vaw kal a current vawiin man hlum tir ngawtna chhan tur a awm lo ve tiin mipui tam tak ngaihdan a ni a, tih hi mipui tam tak ngaihdan a ni a, tin he thilah hian a thiannu tila a bialnu ina ah a sawi dan hi ngaithla ta ila Rumliana channel ah a kim chang chuan a ngaihthlak thei ang a, hetah chuan tawi te te ka rawn a tih chian nan ka rawn la chhuak chauh dawn a ni. Phone chu a hmang a, min lo phone a tum a, min lo phone thei si lo khan a nu te a va bet a. Chuan a nu te hian min biak zawh lamah khanin phone chu a lukham a mutna bul lukham sirah a dah mai ta lang theiin. Room kawngkhar pawh room kawngkhar a hawng a, a chhuak a, kawngkhar chu a hawng ruau a, ih bathroom bathroom ah a luhsan mai ta. Ih hmeichhe pahnih lam chuanin kan phone ruk a tum tiin inhnuai restaurant a thawk mipa chu an ko tho ta. Chuan An sawi sak tir nghal zui mai turah ka ring a nih chu. Nge thil kal dan ang hi a zir in maw? Chuan chu chu i zing zing dar li leh tih khan ama amah kha saruak ngal ngatin an dah a. I underpant pawh hlo a chau tawh lutuk a hmel pawh hmuh tlak a awm tawh lo. A vung ber bur mai a thi nen thisen nen tiang khanin ania zing dar thum velah khanin dar li vel aw. Darli tho bawr zawk khan thlalak min rawn thawn ta maw? Chuan a caption ah khan midnight party kan nei a lo tel ve rawh min tia. Thlalak chu ka download a ka en ta. Ready chu a sawi hre tupa chuanin eng nge ih a kuah a, a dinpui a, a inhup chawi chawi a mah pawh kha maw eng nge a pawi lai a pawi thi tur lam a lang a a hlauh avangin chuan chu chu Mipa khanin a kuah a, a kut lehlamin a kuah lohna lampangah a in post khum vel a. Chuan hmeichhe pahnih te chuan an in selfie pui bawk a, a samah te an khai a. Tiang khawpa eng nge an sawi sak zawi tawh ding din pawh ding hlei thei tawh lo kha a nia. A hmeichhe pahnihin a ka bula an sawi dan chuan numa nghakite te nen kan bula an sawi dan chuan maw chuan an tia. Saruakin kawr pawh ha lovin kan chhuah tir ta a nih kha an ti mai a kan bulah chuan. Ih enge saruaka an kal kual pui tak hi chu ka hre lo kei chuan. Chuan saruakin kan chhuah tir an tih chu ka hria a. Chuan transformer transformer ah hianin amah a enge an dah an tih hi thuchiang a awm lo bawk a a chhan chu transformer bulah khan cctv a awm a chu cctv chu sunday zan a nih sunday zana thil thleng a nia monday zing kar a enge ruang awm kha a ni ta maw working hours a nih loh avang khanin cctv kha an lo on lo hlauh a chuan cctv an lo on tak si loh ah kha chuanin thuchiang a hriat theih ta lo a ni. Mahse, Police te leh Vishal-a thawktu ten mita hmutu te chuan a ruang hi amah hi dah luh ngei niin kan hria an ti. A chhan chu a awmna transformer-a kha hung kual chhungah a awm a ni. Khami an hungna kha han chang em em lo mahse han zuan kan thei vel chu ni se ih amah a chau tawh lam nen entir nan homestay atang khanin an lo chhuah damin lo chhuah tir ta an lo lo chhuah tir ta ang che transformer ah khan eng nge a va tih ang amah khan chuan transformer ah khanin ama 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 chhia leh tha hriatna chuanin a lawn miah lovang chuan chu chu ih transformer a lawn tur khanin A kawng a hung chhungah khan gate te a awm a, chu chu a inhawng a inhawlh kalh a, tala pawn a inkalh lo. Chu chu an an hawng ngei ngei ang dah luh a nih ah enge theh luh a theh luh a nih a chiangna em em chu khami a inhawlh kalhna lai kha a hawng ngei ngei ang a amah a a luh chuan an ti ni leh a ruang lo awm dan nen ih amah a awm a ni thei lo. Transformer hnuai sir vela thuh ruk tum an ang lut a. An sawi sak an enge an sawi sak vak hnua transformer a dah an nih ka ring a. An sawi sakna kha a thi em lo a nih pawn electric in enge electric shock tura an dah khan an an dah hnuah khan a thi a nih ka ring a maw? Ka rin ve dan chuan. A taksa khan current kanna hnu hma te a awm nasa em? Awm nasa awm current kanna hnu hma chu awm ah hian pilh pahnih a awm a maw a vawng chhia pilh na chuan a banah hian a awm bawk a. A nghawngah hian a bel kang bawk. Aw kha tuna kan ngaihthlak tak ang khan thil kimchang deuh zawk kan hre thei a, amaherawh chu social media leh thil inhlan chhawn hi chu thil uar a lo awl khawp mai a kha thil dik lo deuh hlek kha tan sawi chhuah ni lem lo khawlaiah saruakin an kalpui a tiang chi te tin an va um a chutah chuan an va ti tiang chi te kha chiang faka sawi tur a lo awm chiah lo a nih hmel a tichuan phuar beihin an chhar tih te pawh ah thudik tawk lo a nih hmel a. A chuvang chuan social media kan thil hmuh te, internet lama kan thil hmuh zawng zawng te hi chu a ngial angan hian awih tawp loh hi a him viau tih ta tang khan a lang thei bawkin ka hria a. Amaherawh chu eng pawh lo ni se, tuna kan ngaihthlak chin leh a lehlam ina an insawifiahna chinah ringawt pawh khan sawisaka ruak kha chhuah tir te tin ah hotel neitu ah a enkawltu in a khati tak mai a ah a mikhual te an sawisa te tin ah thlalak saruakin thla an lakpui a tichuan a chhip samah te an khai an sawisa a thlalak te thawn a ni a kha ringawt pawh kha thil rapthlak lutuk a ni chuti taka sawi sak chauh tawh si helai transformer a va lut ringawt mai kha ah hetia han ngaih mai pawn thil ni thei a ni angem tih ngaihtuahna rilru a lo lut vawng vawng mai a ah rilru na lutuk intihlum. Tih kha chu thil ni thei tho a nih rualin amaherawh chu rilru leh lema a lo luh danah chuan khata va intihhlum ngawt mai kha chu a ni bik em dawn em ni dama inchhuah tir tawh bawk si chuan tih kha rilrua pakhatah chuan a lang lian hle bawk a. Sawi tak ang khan tunah hian he case hi a kal mek a, chhui mek a ni a, a buaipui ngai te, a bawhzui ngai te Police lamin an bawh zui zel a, thil pawi em em mai chu ah helaia cctv en theih loh a lo ni kher kher hi a pawi zual tak zet zet a ni. Helai vela cctv te han nungin han lang thei se, heng lai vela thil thleng an lan chian dawn tehlul nen. Engpawh ni se he thilah hian tual thahna a ni emaw ah mahni intihhlumna ah midangina rilruna tak leh khatianga an siam avanga intihhlumna lo thleng a ni emaw a eng zawk zawk pawh ni sela he thilah hian thu dik tak chhui chhuah a nih ngei hi kan beisei tak zet a mipuite pawn hemi kawngah hian ah tan kan lak chhoh zel pawh a ngai dawn a ni. Tichuan video hmasa lama kan sawi tawh ang khan ah kut inthlak mahni duh lo zawng a awm te mahni huat thu deuh zawng a awm te kut thlak mai leh mahni kut tum hmanga chin fel mai chin hi ah kan tih tawh pawh hun tak zet tawh kan tih kha thil a lo thleng a nih pawn ah eng emaw kan duh loh zawng leh thil dik lo deuh tian lo awm a nih pawn ah mahni a chin fel mai lo tun comment ah te pawh tam takin that ve nghal in an mai lawm tih te tam tak a awm ang amaherawh chu hetiang thil hi thil tha lo a ni ka tih fo tawh kha thil sual ti tu emaw an tih an chil hlum tak mahse thil lo ti sual tu ni miah lo ah hetianga tuar ta kha tam tak an awm tawh thin chuvang chuan rorelna in ro a rel ang a ah theih tawpin an chhuing a chumi hnuah dan angin dan hi ring tawk ila a nihna ang hian hman tum ila chu chu thil tha ber a ni tih hi hriat a pawimawh he thil tuna mi rawn thlen chhan pawi kut inthlakna thlen chhan hi dan pawisak loh vang a ni a dan anga thil tih loh vang a ni a mahni kut tum hmanga thil chin fel tum vanga bul lo intan a ni tih a lang chiang viau mai engpawh ni sela he thu kal zel hi kan ngaichang zel dawn nia.